tunchuma chuan meiche pawh sawi lo som aia tam zet that tu Joel Rifkin a chanchin kan ngai thlo dawna a hmasa berin tunge Joel Rifkin chu ani han sawi hmasai la Joel Rifkin hi January ni somhni pakwa kumsang khazakwa somnga pakwa New York khopuya alo pianga apian hian anule pate chu college zirlai mai anlania kumsomhni vel chaw upa anlani wangin Joel chu enkol theidona anin shetlo wangin nawan paiti an sherwal chuan falak turatan apian vele chuan danril ruka ti chuan February ni sompali Valentine's Day a chuan Joel chu karthum leka upa ni in Benjamin le Jian Rifkin ten fatan an latani an nupa hi nupa khosak harsatak ani lemlawa lungai lena an ina chuan Joel chu an shrai hota a kumthum hnuah chuan Joel nautur meichhia chu fatan an la leta a kumsang khazakwa somruk panga a East Meadow New York a an pep da a heti hunla hian East Meadow chu chhungkwa a inbeng belna tan mundu thu samania khopon deu omniin mi hausa le hausa lu tuklem lote anin chen pol nuka Joel pa lo ni ta Benjamin chu structural engineer ani baka local library a board of trustees member ania an khosak a harsalovin Benjamin hian a chhungkwa chu ama toka a chomhne ve vewani an chhungkwa hi chhungkopa ngai takania an chenam khoveng te poin an ngai na in paberin na chata kaneya nuber in lama aphakang toki na chulin afa tele in chung khur a in kol chhaleya naupang pa ngai takni in Joel poin a hring nun a hmang chho ve zela ama shetu te chuan Joel chu naupang fel le hoi hom tak tu poina an ngai na drun ni in an soyani mase rol tharte aron ni chho chuan apa Benjamin nen chuan aning kar chu arit thin hle maya a chanpo Benjamin chuan fapa anei ve ni chuan a fapa chu infiam mi sport lam ti theive tak ni se tin du thu alo sam ve china chian tam tak nei midang te ne na in kung kai na siam thiam tak le arwal puite laka po langsar nal le lekha thiam tai tak ni se tin du thu asama mase jo chu mani om keu keu nam te mi chian kom tam lo tak infiam na lampo ngai na lo lekha thiam thei fal tak ni lo bok nen kung engkema apa in du thu lo sam thin chu a phalo hle maya hei hian Benjamin chu ati hnualin ati lungnur thin hle ani arol thar chahnulam tlangwal tia soi thei lek lek ani chuan dyslexia natna anei ti sha chhuania he natna hi anau panlai puin alo nei towa maselen hnuwa chau an chi chhuaka dyslexia natna nei no pang chuan ale khachhiar ziak le chong chhuwa lama te har satna na ya anzar lai te po no pangdang ain an thiam chaklawa mase heng no pangte hi no pangdang te ain an fing theya ziak le chher lama har satna an nei mai chawani Johian school lama po har satna atok chho ve renga ache amwan ema wangle dartikum deuh taka akal china wangin satel ti te in no pangdang te chuan an chhainom na china ale khabule a chu chhun pai te chu an thuruk saka holwe ya akal lai te chuan nunglama changin mi pano pangte chuan a kekor an po thlak sak fo thin bokani Joel chuan she oma ati ve thin leya apa be se aphak lauti a chathiam ve tho sia ti chuan an skula track team te chu zom ve ya roi polna anianga ti du dana te po ator to lo nan le apa ati lom nan ati ani mase abe se lawang takin track team azum hnuwa chuan ahma ai main ti du dana le mu set na chu a hlo na sale zwala ati mai te chuan toilet a te chuan alu hnim phum an tum china ain bol lan te chuan local room a athom hno te chu an lo la chhuaka an lo thu ruk sak china ni filma kan mu chin in ti du dana tin reng atwa ti la kan soi swalom lave atan chan siam a har sa to naklain chan siam tuma ma alak na chuan a aya she om khura a hnuk lu sia
ariru she chinin chung ti du da na te chuan a ti chaw thin hle a nesa takin ariru she selna chuan a tur pha bokani thian siam dan kong dang te chu a dap ve na sa hle a arwal pui te chu an ina somin zuin pa a football en puya te chuan an soma chung ho chuan ama ne na in komandu wang ni lovin a thlona zu in tur om don wang chawa a somna chu pom sakani jolero a om ve ti po an she to lo thian siam na kong chau ni lovin meichia a date na te thleng chuan ama ti du da tu te chu anin rola chum kha chu jol chu meiche pakhat nen in dei turani ya jol ati boy tu te chu chunun hena chuan vakalin jol arun in lan don lo thu an lo vasoya meichia chuan engma she ve hek lo jol chu ngak ta lo chuan akal ta dai maya hetiang bawra kara hian kumsang kha zakwa somsari pasariya East Meadow High School atang chuan a graduate ve ta a hemi hnu hian college pathuma in son kwalin Nassau Community College Brockport State University ale State University of New York ate aluta hetia a college luna a son kwalna chan chu azirlaya har satna ato wangania masejol hi lekhazir lama chuan chuti te lwani lo ma se a IQ ro chu wantlang chunglamania zale somni pariat layani infiamna lamle lekhazir lama no folma se jol chuan photo journalism lam atui pui hlemaya atui zongna na chuan ariru pein athiam hle boka State University of New York Brockport School newspaper tan journalist na achel thei hialani adin hunpoin zalam panchho zelin Brockport nula pakhat nen chuan anin date ve zoya mase rei inzui lovin anin chen le ta a abial nu chuan anin chen chan chu engtik lai puin jol chu ariru kaptu omang mai na chena a ha thlak tin asoyani abial nu ne na anin chen nu hian jol chu nun kho harna in atom chhaule ta a chiana nei lova a hun kal to wangin chian siam tumna po anei chuang lova ti chuan photographer na a thona changa sum tlem te a tho chho ve te chu no chi zwa te hne na chuan a khoral ta china ni kumsom pakwani chuan anu le pa te chuan fala kani ti chu an shil cheta a skula kallaya ti du da na aturna le anun kho harna chuan mani in khonga ina nei tirin atan chuan tuma anom tak tak lo ni hin a sha a achunga thil thlengeng kim chu zona in akhat ani ta bermai anu le pa te po chu mido hele bumhmang alaka chader angte chuan anga ya anun chu ruak tarya vashain malngoi ngoi in in sha a arir ru shi omnate lakyanan thil chang changa ti ya entirnan Alfred Hitchcock movie Frenzy chu a chil hle maya hete chang hian jol chuan in re hlum chu engtin motak aril ruwa nomna pe ya heti lai vel hian anule pate chuan karama pualin an pe ve ya jol chuan puitling zalen tak ni ve to in shain a hlim hle maya ama a ati thei ngai lo adu dun mona kal thei tura ai ngai te chuan a hlim hle ya a hlim veu na chan pakhat po akara chuan adu toka no chiswar a khosak pui thei don wangani ya kumsari z college ha huna khoral nu chuan kumsang kha zakwa somria palia chuan graduate lovin a chol santa a nazon po tumlem lo chuan a ummol ve to pa no chiswar te ne na hun man hau chu a thlak hlel em ani rungot mayani kumsang kha zakwa somria paruka chuan wandwai thlak takin jolapa Benjamin chuan cancer natna ave hlau maya emphysema natna chuap chalo wanga thoklama har satna anei bok nen anatna a chwa chang chuan omngaina a shelo hi ani bera chutianga na tora a thi hun tur nga rengai chuan ti hin February kumsang kha zakwa somria pasaria chuan damdoi overdose in ama nun na alata a damdoya e hian abawra ngal mai lova nilu chung ko main om nuwa abawra lani jole Benjamin te hi pa fa ingai le in ngei tak chu ne lo ma se pa fa ani na wang chuan chung ko in hmangai na om lo thei lova
apa thina chuan Joel depression chu tizwal sovin apa thi no hian Joel puin riru tharpu velein State College of Technology New York a chuan kumhni zir turin Isaac lut vele ta a tun mang lo takin Joel chuan azerlaya ma sonin ati chapol anita zia maya grade a mu zia wang chuan planting fields arbitrarium a chuan internship nei tura thlanani ta a heta hian interni ve thau meche pakhat mel du da maya neya aril ro alwa nein aswang to ana sachin hle maya chu swang to na chuan nula chung kamle athil te apyang chu ama kai noi nianga ingain ama chuan alawin senglu zel maya a meche du chuan adu let ve wangin ama ti chan takin thela soini te chuan angai ta tlat maya mani in ngai belna hlir chuan a khat ta maya ni mase a hnuwa chunu chuan adu let ve wang ani lo ti ngai to a aswang to na ram changa aron har chhuwa chuan chunu laka chuan na men lovin athin rim ta a khovela hian tuma hian ani na ang topin an pom ve ngai don lo ti rin na chu aron piang chhaule ta a ari ru chuan ngai zongeng tika ma ane ve don lo ti te chu angai to chhau zela heng thin urna le mani in khongai na ronin mung chuan Joel chu ari ru ti hadam nan ama ang bokin rong taka in thana lam hoi movie enle no chiswarte ne na hun man chu a ching chhaule ta ni August ni somni pani kumsang khazakwa somria pasaria chuan Joel chu Long Island Police ten no chiswar adulo chung khoi atuma wangin an mana apa boral nu thani loka thlengani ya hen o chiswar hi no chiswar lem ni in police officer undercover lo ni ya an man chung chang hi a chung telaka a zeplata hemi nu po hian no chiswar dur chu ala sim chuang lawa an du lo chung khoi lui te ba ka a changin ama an rok boka hetiang ani wa hian no chiswar te chu huatna anei chho chan ta a ama a adu duwa poisa ne na a khoi thei mi cha ten a khoi an du ta lo chu a thinarimin anule patangei po ama sing tu an nilawa a school kalaya a thil ton tele a mu hniam ve tak no chiswar te zelin an hnung chon chu angai thiam ta hau lo maya a thin urna chu no chiswar te chunga chuan a bur bun ta vek maya ni Joel chuan serial killer a bikin no chiswar bi tum chin te chu a chil chho hle maya chanchen buwa serial killer no chiswar philsha takte chu an chanchin zia na lai te chithlain ada chazela a bikin Arthur Shawcross le The Green River Killer te chu a boy pui zwal hle maya ale khazir pui te hena chuan an chanchin zir chian adu thu soin a soi moi china mase ani na taka chuan an mani hnung zoi turin ain po cha mek zo kani kumsang khazakwa somria pakwa chuan na satak main Joel chuan sumlama har satna atoka anule paina chang chuan ain swan chhuaka ain swan lut le chena anun ha thlak lu tukle a thinurna chuan atop khok thlengin a thinurna chu twal tha atlak ta a twal tha dan le man ani dan te ruangan mu chwa kumte hi ami tha te kan soila hian kan soilang ha zel don ani ami tha ma saber chu meichia kumsomni panga upa Heidi Birch Suzy tia an kau chinani ya Joel soidanin Suzy hi jokedik le Manhattana no jezwarani ya Joel azin chwa hlanin kumsang khazakwa somria pakwa chuan Joel chu New York City lama inkhal chwakin Suzy chu awalama anin lama anin khal ho ma chuan damdoi dora an dingun hlemaya damdoi rui tur an lei nu chuan Joel tin lama chuan anin khal ta ni zan hun mangdonin noman tol vela mase Joel chuan kumtam tak a thinurna au beto chu a phu chhuak don ta Suzy lu chu banga tawtir chorin military in thil dana na an manchin container rik tak mai chuan Suzy lu chu avuchor maya voitam tak awak nuwa chuan a chau to wangin a thituang tin adu tok ta Suzy ruang da chatura apan hlai chuan Suzy chu alo la thilawa Joel kutchang chu alo se sakthut maya
a thin rum tuk chuan Suzy chu a rek hlum ta a ruang chu bolhlo ip garbage bag anga chuan a thun ta a hemi hnu hian an chut khomna pindana thisen tam tak bwale pernuai te chu a tifaya a chawto ema wangin Suzy ruang bolhlo ipa aum reng lai chuan tui takin amu hil te suk suk maya a har chuan ruang chu in hnuai ber basement ah chuan la thlain washing machine chunga ruang chu hlangin a taksa peng hrang hrang te chu a hlep thlata a Suzy ha chu pliers sa chep thlain a ruang hmu ani poin tunge ni an hria theilo nan a tia hebaka hian a ko zungchang mor te chu a hlep thlaveka fingerprint atanga an zon hmu theilo nan a tia ni Suzy ruang te chu a chandar veka chuta ti sathem te chu bolhlo ip shanshana aleng tokin a khung zela ti chuan New Jersey lama chuan ruang chu kalpuin Suzy lu le a ke chu ram hnuai golf course bola chuan a data a ti chuan Manhattan lama inkhal lein ruang tang te chu East River a pai dar ta a kumsom hnuwa mipa pakhat chuan a golf ball chhar atumna lama ruang chu hmuwa mase alo chhiat ne to ema wangle police ten an zon hmu theilo nan Joel chu a film khur hleya kumsom ni pali chungo chu he ruang hi tunge ni an she theilawa March kumsang ni som pathuma khan aluru pianzia changin a hmel mang tur niom ang mithiam te chuan an duanga Suzy melang tak an duan chhuwa nuwa chuan Suzy nu le pa te chu an DNA sample delin an han test ta a aloin mil thaba wangin ruang chu Suzy ruang ngei tian fin fiat theita ni a victim pahni na chu Julie Blackbird ni in kumsang khazakwa sumkwa khana ni ya Jolan Julie abitum na chan pakha chu Madonna nen in angati wangani ya ani po hi no chizwar thawani ya Suzy tiang thawin Jolanu zin lai chuan Julie chu an ina hruai lutin mi pat me chat na an mangte te ya zan hun an man dun nu atuk zinga chuan Joel chuan Julie in ring no lai chu thingmanga siam dokan ke chuan alua a hlapta chor maya a reklum zui ta ni a hnuwa Joel chuan Julie ruang chu mi pat me chat na manpui le ril ruka mase a swal thak mama atia wangin ati puitling telo niin an soya Julie ruang chu an ina hnu chein dora bucket lian chapa ngai le cement alaya ruang chu bung sang sanga chwalein alu aban le ake te chu bucket a dain cement tui chuan ale hnanta a taksa te chu bong hnu te da na basket seizet anga khan dain cement chuan a char hnan le ta ni ruang chu Manhattan East River le Brooklyn canal te chuan a the thang ta a tun thlengin Julie ruang hi mu chwa alani lawa mase a diary chu Joel te chenai na mu chwa ania Joel hian ami tha te share jangnan akol chat ania heta chang hian Julie that tu ti an che chhuak thayani a victim pathumna nian ngai chu Barbara Jacobs ania Jolani som pathum kumsang khazakwa sumkwa pakhat jana khan Barbara chu ani tin ti chindanin ataksa zwara huna manna lam chu apan leta Joel chuan a mang bokin Barbara chu anina hruai luta amut puile te te a tuitaka Barbara amut helai chuan Julie i awakna dokan ke chuan a vole ta a reklum zuile ta ni Barbara i thala hian Joel chuan an ruang chandar vel chu arab thak mama ti wangin Barbara ruang chu chandar lovin garbage bag lian taka chuan atwama ti chuan cardboard box lian tak chunga chuan dahin anu trak nunga chuan hlangkaya Hudson River a chuan a paitani Barbara ruang chu Joel na pai changa dakar khatvel hnuloka hmu chhuani ya atira chuan damdoi overdose awanga mani nunala athiangan nga ya an ngai dan hi police tan chuan mol mang ve tak ani engtin nge overdose ni si khabom chunga khan garbage beka intuam chungin om thayang ni kumkhazet chu Barbara chu damdoi overdose awanga thianga an ngai charchara Jolaman ani hnuwa ain puana changin an cheve te chawani Joel victim palina chu
kumsom ni pahnia upa Mary Allen ania Joel nen September ni khat kumsang kha zakwa sumkwa pakhata inhmel sha chawin damdoi ngolve ania Joel chuan kabula local la hun min man pu chuan olsam takin damdoi enei zel thayang tin a thlem tluta a Suzy ne na khoi khoya emo an kalkoyang chia khan mun engemaw zata chuan an kalkoya atuk zing ni ron chhuah thleng chuan damdoi ruin motela chuan an loma Mary hian John mutpui vel chu aril ruwa alang lian lo hle maya aril ru lo tu ber chu adamdoi chau chu ni Joel hian dollar za samnga lai chu Mary du zong leinan a khoral towa Mary pon chu chu shayin ain thlashung ve tho se chuan Joel chu amut pui ta mase Joel chuan Mary chuan aril ru pelavin adu chu tivat turin alo tur sek ni na soya chu chuan Joel chu ati thin ur zwal hle maya ti chuan Joel chuan thi idu ami tia thin rim taka zo chuan Mary chuan o tiin alo changa Joel chuan Mary chu a thei pato pin a rek beta Mary chuan belet atum eilo niin Joel chuan a soya ama a mei chedang a tha anglo taka Mary chuan alo don sona wangin Mary chu a thil du tak a pezok ang mai nia a sha thu Joel chuan a soya ni ama chuan Joel hian an ina twala tha china wangin ruang the thang konga po boina atok ngai lawa mase hemi chum hi chuan khoen lai le ngalin motela changa Mary ruang the thang chu thil thei niin a shelawa amang angin ti dan tur angai twalai chuan serial killer che dan frenzy movie a ain chu a she chuak thut maya ti chuan thingrem lein Mary ruang chu thingrem chunga chuan khongin Orange County lama chuan ain khal chuak ta a konga tlan lai chuan resto pa chuan cholin he hmuna hian thingrem chu a hnu chhia taringot maya ain thla da nge man chho ani en ring lo zok ni a che dan hi a bei ol samin angai asam so thleya wala taka Mary ruang thingrem chunga a hnu chhia chung hian ruang chu thlakhat aliam hnuwa chong hu chhuania alo chui chhia to wangin tunge ania a thi chan po chu kumsang kha zakwa sumkwa pathum ma kha chuan sia chhuat thei ani lovani a victim panga na chu yangli kumsom thum pakhata upa no je zwarania John hian voi engemaw za hun alo man dun to wangin anin shepo sa yangli yi adur ma hian Jo hian no je zwar pakhat chu hun man pui to a yangli ne na nom chen antum la hian Joel chuan atum angle a beiseng lo takin a phosa thei talawa hei hian ti thin urin yangli chu alua man ruwa engem mangin a chuta burmaya a reklum zui le ta ni yangli hi amitha de zinga a sia sa om chunania ama a alo tha to te hau chu zankhat hun man tumwanga in char chopchil chawan ni Joel chuan thingrem chu mangchang kai lein thingrem chunga yangli ruang chu East River a paita yangli atha nu ni rei lote ya September ni somthi pathum kumsang kha zakwa sumkwa pahnia chuan arwang chu mu chhuania a victim dole nia Jolana soi hi tun thlengin tungeni shatani lawa sap hawin me cherwang tungeni an shat lo mingan phuasak Jane do tin a ming hi an soi mai china Joel chuan chu me chha chu a minga sha to lo thu ain puanna asoya Christmas urlok ni kumsang kha zakwa sumkwa pakhata chuan West 46th Street Manhattan a Jane do hi avalama parking lot a kalpuin mi pat me chatna an man lai chuan are hlum tu Joel chuan asoya ni arwang chu a hnunglam passenger seat akedana oltereu te a chuan a zepa recycling na mun alo tho to na china chuan kalin 55 gallon drum barrel kan tiang chi chunga khana da ti chuan bolho song bonalama dain East River a chuan alir luta a ale lelam chu police ten en chuan in tokin police te chuan bolho song bolna chuan enge tian zota chuan lam fasha tak siamin police te chu a min thei hlau maya kal to lo tora vau khana thute an pek nu chuan an kaltir vele mayani a victim pasarina chu kumsom ni pariata upa Lorraine Overo ni in
Lorraine hian manic depression aneya mood in thak thut le athin rim thut na te ti zeom nan cocaine chu arui china December ni somni paru kumsang kha zakwa sumkwa pakhada chuan Joel chuan mutpuya somin alo manatan cocaine apek tu thuatiama Lorraine puin alorem ti ve ngala anpia loka skula chuan in khalphein bang indai dan na fencing bula chuan Joel chuan a car parking mi pat me chatna an man lai chuan Lorraine chu arek le tawak maya Lorraine chu reilova atheta der maya HIV positive ani ti adam doi kena chang chuan shiain ami tha te shia jengna tan tin Lorraine damdoi atlerewle a ID te chu Joel chuan alata a bolho song bolna bok chuan barrel dang valale in Lorraine rwang chu Coney Island khama chuan alir thale ta a Lorraine hi about to report au mya lova December ni somni paru kumsang kha sakwa somkwa pakhata khan abova September tha kumsang kha zakwa somkwa pahnia about to hi report ani ta chawa Lorraine atha changa kar khat nu loka chuan Joel chuan avoi riat na tan tuala thatle ta Mary Ann Holman le Joel te chu January ni kumsang kha zakwa somkwa pahnia anin tonga Mary hi kumsom thum pakwa upani hin Joel victim zinga upa berani January ni ya chuan Joel chuan Mary chu a victim pangana yang li a shwaina parking lot a chuan a kalpuya mipat me chatna an man lai chuan a rek thlum le ta Long Island lama arwang chu phurin berala bok chuan a da le ta Coney Island khamsang taka chuan a lir thale ta ni arwang hi July ni kwa kumsang kha sakwa sumkwa pahnia mu chwa ania dental record sa changin tunge ani anfin fia theya Mary rwang char ani achanga ni nuwa chuan Lorraine rwang po mu chwa zui ani vele bokani no chizwar rwang char ani zeu ta ka chuan police te chuan serial killer chetna ani an ringa ma se chang takero chuan an suingam bik lau thung Joel victim pakwana hi Jane do tungeni an shat theilo ani leya tun thleng hian tunge ani shat alani lawa he Jane do po hi mipat me chatna an man lain arek hluma berala bok chuan thun lein Brooklyn khama chuan an nor liam le ta a Mary som pathum kumsang kha zakwa sumkwa pahnia chuan ruang chu mu chhuania autopsy nei ani chuan chunu thisen za ma the chuan cocaine chahnem tak mu chhuania police te chuan damdoi overdose an pure ta mak mayani victim somna chu Iris Sanchez ania April kumsang kha zakwa sumkwa pahni ni kha chu Joel chuan a hna chula a victim tur zong chuan awak chhuakani kumsom ni panga upa Iris tutungin housing project ne ina hun Manhattan a shwain mi pat me chatna an man zo nuwa Iris chu Joel chuan arek hlum le ta ti chuan Brooklyn Bridge lama chuan shwain rong the thangna tur ngai to chuan aril ro a bual hleya chuta cha chuan dan lava bolhlo paina mun chu she chhuak zokin Rockaway Boulevard lama chuan atlam puile ta Iris chu atlare walak saka bolhlo paina mattress anlo pai hnoya chuan arwang chu azala Jolaman ani malo chuan Joel chuan police te chu ruanga da na mun an sha theinan mepte azya sak bokani Mary somni panga kumsang kha zakwa somkwa pahnia chuan no pang pathum te nu Enna Lopez chu akara luturin asom thlule ta ahma mi tyang thovin Enna chu arek hluma zankhoa khodunga tlanin ruang the thangna tur azong pareng boka azona zong tana na chu Brewster Putnam County ya I-84 konga chuan a hnu chhia a atuka ruang hi mu chhuak ngalani a victim som pakhat na chu Violet O'Neil ni in kumsom ni pakhatu upani ya Joel hian tuala tha chantira a cheda nang khan Violet chunga hian a cheya anu ne na an ina chuan shwai hoin mi pat me chatna an man hnuwa a rek hloma batapa dain ruang chu a chandar le te ya garbage bag lian tak aduma chuan a taksa chu tuam lein
akele aban bungshang hau chu suitcase ada a ti chuan Hudson River a chuan a pai thlata ni a victim som pani na chu Mary Catherine Williams ania Mary hi meche mel thatak college akal lai puwa cheerleader le homecoming queen ni phanga tania apasal ne na anin chen nuwa New York a bulchan chaturin apema lemchan lamlu chil atum ru hleya ma se van doi thak takin damdoi ngol vein in le lo po nei lovin aumta suma nei lo wangin no chi zor lam chu alu chil ta jol nen hian voi engmaw za chu an lo khosa towa October ni kumsang kha zakwa sum ko pahnia jolan avalam po chuan ngai chatakin kara chuan alut ve maya jol chuan damdoi rui turte le sakin kara amuthil lai chuan arek le ta thut maya mase Mary chu aron hara a thei top chuan jol chu a belet veya mase mi pathange nge chu Mary chuan he zolovin a thita ni jol chuan rong chu Yorktown Westchester a chuan mun birule walau lutuk lawa chuan a hnu chhia le ringota Mary Purse a credit card le atlareu engmaw zata la a December ni somni pakhata chuan ruang chu mu chhuania jola atol tha wanga man ani hnuwa ruangan char hi police ten tunge ani an che thei chawani jol hian mei chedang ala that cheu maya a victim som pathum na chu Jenny Soto ania kumsom ni pathuma upaniin damdoi ngol vei pokania voi engmaw za chu a damdoi ngol ve bansan tumin detox le thil dangte hanti ve ma se damdoi chuan a thing let na sajwa sawi moti turin a bansan hlei theilawa November ni somparuk kumsang kha sakwa sumkwa pahnia chuan ati chin danin kungsira dingin ano chi zor na chu athoka jol chuan karon ti dingin Jenny po chu a chuang lut ve ngal maya kara chuan mi pat me chen mangin jol chuan re hlum le atum ta a mase Jenny chuan a thei top chuan alo swal let veya jol mi beite zinga swal let na saber ani hialang jol poin ami thate zinga chuan beilet ala har sat ber thu asoi ve hiala akutin zongzong deuh tho chu jola a hamna lama chuan a thona mase mi pange nge chu Jenny po hian a hne biklawa jolan are hlum hnuwa chuan a ID card a bank be a ke korte le a inchiuna serins te chu jol chuan a da cha a lom manatan a tiani ti chuan Jenny wang chu Harlem River a apaya atuka Jenny wang chu mu chwa ngalania jola mai le ngong Jenny in a hamna wanga pilnei noi chu jol chuan rin thlel a kai phang ti hlawangin twal dang that lovin kar som panga lai chu mi pa ngai angin anung veya mase February ni somni pasari kumsang kha sakwa sumko pathuma chuan a victim som palina tur chu a pele ta kumsomni pariata upa Lia Evans le jol te chu parking lot rau san to a chuang kalin Lia chuan a aya mun fian rel dewa kala du thol sai chuan jol chuan alo nyal fi thachaka Lia hi indrin lo lai tak chuan rek thutin a that zuya Long Island a ramngo pakhata chuan a phuma Lia hi jolan a tha de zinga a phum chunania arwang hi me ni kwa kumsang kha zakwa sumko pathuma mu chhuani a swaswal na twal tu an la chewa a me che tha som panga na chu Lauren Marcus ni in Tennessee changin New York lo pem tharania April ni kumsang kha zakwa sumko pathuma chuan 2nd Avenue wa na athoklai chu jol chuan thlem chuakin Manhattan Bridge lama ashwai ta a thokle khata rek thutin a ngong ru chu ati tlia saka arwang chu Suffolk County ya a the thangle ta ni a victim na nungber a som puruk na chu Tiffany Biscayne ni ya Louisiana chenga New York a nun chazok be se awanga New York ron pe mane ya lemchan le lamlam lu chela tumla yin heroin boya atang ve thlat maya Juni somni pali kumsang ka zakwa sumko pathuma chuan jol chuan Tiffany chu chhapui turin kar chuan avalama Tiffany hi hemizana no chizwar ador pahni na neya New York Post ha parking lot a chuan shwain
engko soi se set lo chuan a rek le ta thut maya a thi hnu chuan arwang chu a kar hnung bungraw dahna chuan daiin an in lama a inkhal hawa ina thlen hma chuan dawra lutin shui le arwang ti rirel na tur silpoli na leya ruanga phurna kar hi ama ta ni lovin anu kar zo kaniya ina thlen rual chuan anu chuan kar a man du tholo shila jolatan ruang chu lak chhuana man om to silawa ti chuan anu chu chabi pein a hnung bungraw dahna chu a hungang ti hlau tak chuan a thodep depa anu chuan kar chu a hnung alo hong lo hlau maya a hnuah jol chuan Tiffany chu motor atanga la chhuakin an garage tolai lira chuan ni thum chung a da ta hemi hnu hian a pickup chaka dain a tum dan chuan an ina changa mel som panga hla Melville Republic Airport pula the thanga tumani mase konga chuan state trooper ten an lo phardinga a chaka chuan license plate om lo wangania mase jo chu ding talo chuan chak takin atlan tlang ta dai maya hei hian a chaka license om lo nen police te chuan an ring hlel ta a an zui ta ngalani minute somni vel set anin nu chuan jol chuan kong sira thier ban chu asuta hlau maya tlan le na hun po om talo chuan police te chuan nang chingin a chaka chang chuan chuak torin thuan pe a dan abo cheta wang chuan manani ta a chaka chuan engthil nge ti reng an la shelawani ma se rei lawa chaka chang chuan thilrim chetak an sheta an han hon nak chuan Tiffany ruang silpolin pola in tuam vek chu an va muta police ten ruang an hmural chuan jol po chuan thiam thu soikwal vel tum lovin ruang asong bol dan le ni thum lai akol tu thu de chu apuang ta ni police te chuan custody lama chuan la ngalin dakaria zet chu zona an zota heta hian jol chuan meichha sompasari atha thu chu apuang ta ni pakhate tein kimchang takin thup nei hau lovina soifai veka ami tha te ming ala sha te chu ziak thlain atha ni an ruang apaina le ada na te ala sha te chu a ziak boka police te chuan jolali anu chena in chu dap chain an sheta ti chuan jolatina chuan vakalin anu hna chuan a fapa chu poi engamo a khoya wangin police custody a om thu an shila apoi khoi ero chu an thup shiani jolamut pindan an han en chian chuan a mei che tha te tlereu an damdoi purse credit card le ID baka damdoi le kha an ming chuang nge mai te chu an mu chuak ta serial killer chanchin le an twal tha dan ziana le khabu chhnem tak an mu chuak boka garage chuan mishing thesen chhnem tak baka manrwa thesenina abo senjei zui te chu an mu boka jol chu Tiffany atha thuwa chuan trial ama chhondon ta November kumsang kha zakwa sumkwa pathuma hearing nei ania prosecutor te chuan jol chu ngai na thiam na dil turin antia adilani chuan mi sompasari atha wangin kumsomli paruk lungina atanganga thitura achung thurel chu apum pel bokang mase jol chuan ngai na thiam na dil chu adu hau lo maya aswalman akmulo tluk ani don tin angai ve tatani ti chuan trial chu April ni som pakhat kumsang kha zakwa sumkwa paliya chanani ta ti chuan mei ni kwa kumsang kha zakwa sumkwa paliya jury mi pa panga le meichha pasari te chuan jo chu meichha som pasari atha wangin thiam lo an chantera kumsom ni panga lungin tang torle poisak nei lo taka meichha chunga nun ronna alantir wangin kumsari dang tang tora ti ani boka hei hi Tiffany atha wang chawa shimna a mu te ni hemi hnu hian Lauren Marquez le Leah Evans te atha wangin trial ama chhon le ta a defense attorney te chuanam siamin jol hian adoptive child syndrome ane wangin joma na satakanaya chu chuan aril ru hrisel na lam thlengin a khoyani antia adoptive child syndrome hi falak no pangzinga po tlemte tak tak chawin an neya henat na hi an nei chan po no panglung fing deuh to te nu cham ina changa fatana an lak hian lamchia an niyang ti hlawna te an neya
chu chuan an thik thaw a ti chhiain ngai zawng le then le rual kara po ngai sak lo le hnol ni ti hi an pom thiam lova an pom zam mai thei lova ni heng hian an ril ru hri sena lam khoi buain depression te an nei pha thina serial killer zazela somparuk te hi falak an ni ti mithiam ten an zir chian nan mu chuaka heng te po hian adoptive child syndrome an nei manglo niin an soibokani jol po hian he syndrome hi anei lo ti hriat chian ania october thla chal nei ania chal nei chan tir achenga thakhat nu loka jol chu Lauren le Lia thawangin thiam lo chan tir ania kumsom ni panga ve tang turin achung thu rel sakania cha zong hi soito lo maila chal na hnung be chu kumni nuwa nei niin Iris Sanchez atha thuania jo chuan korda chuan Iris chung te hena ngai damadila poi soilo meichha te thina chu phorin athi thlengin athana chuan anmu a phurlu tur thosoya ingaya chuan ram hwai khongai na nei lo kaniang ram hwai chu ka ninge ye mase khang meichha de kha no chizwar anni wang shima that kanilawa a chen te kha chu ka chian te nge nge ania chen kha te chu chung ko din ve ngei latum te ania a chen in fan nei boka ka thil ti hi ngai dam thei po ne lo ma se hei chau hi minrin sakro o engwangin nge kha thil kha ka ti kan che thiam bik lo keima ang Jeff Rifkins hi tuna po hian in ko thlera zalen takin atei kwal meka thilpoira phlak tak dang a khoile huna chau man ani toang khutlang mi puite po invendan an thiam ngei ka be seitin asoya meichha sompasari atha zinga chiang taka in puanna anele an ruang an mu chhuate achangin mi pakwa te thina chau chuan thiam lo chantirani ta a avain kumzani le pasari jail tang tura achung thu rel sakania engtikama jela changhian achuak to ngai don lova tuna hian kumsomruk pathuma upaniin Clinton Correctional Facility a ahun amang me kani kumsang ni zale sumko pasaria hian parola chwa phal sakani dona chuti huna chuan kumzani le sumthum pariat mi vel ani to dona jela changhian achwa le arin om to lovani